lalnun pui omdan mak bungrukna last episode ziak tu hriat pui pachuaw kha chu rei to em kha khami nuwa po school kan kalngun le to em mai enga tinge min zo zela ati chuan amak katina azwal tel mai ani inatna kha tidam thelo angkha ni soisia kha engi omzia chuan ithil min ril inu kha barmalami hani ti thu soite kha engi omzia tin ka zot zuya ani chuan ni e kanu hi barmalami nulania an khoming chu nakjang khuani an khuai hian ngai jong hlun hanei ve thina ni ome in nei ngei po an tumani oma mase kapanin hian anin tonga engtiang chin nge angai zong panin chuan an kar thua chiat ka hrelowa kapanin chuan anin nei ta zoka kanu ngai zong pa chuan kol doi thiam roya kanu chu adoi tira chuwang chuan keipo hian natna maktak mai ka veita gangaya chu ni ka hril du che chu tina soya ani inatna chua chuan engtin ni om thin tin ka zot lea hetiang hian mole tin melte chu atitung sei ut mai harap om takhin anui uara chu mai chu du tok lovin amit te chu atung chhozong omin asir zong te chuna khap fuk mai le du tok te tin ka au chula I mudu ni lom ni sin fia fak mai hian atia anui uar mai bok adul chu atin sei tak chuna zen luta aril te chu pot chuaka angonga chuan avet kual velani chu karab lutuk chuan enpo ken reingam lowa karak tur mai utharte tiri ka hria chon ka har zuk mai kamu mangnik chu lo ni khuwa po alowar trep to lo nia kamu hilngam to lowa biakte chuan imu manga engei muwa iwan rumna sa em ve ka kai tho thei mai si lo che minti chuan mangchia mai ni e kative tlat thung khuwa war chian hnuwa po chuan kamu mang chuan minla tham er maya ka chung ri la hian atak tak ni tlat a hriat na hi a omni mai hian ka hria school kal turin ka insiama lalnun pui chanchin reng chu ngoi tua to lo ka tumani inti hlim ram tumin ka hun ka manga ma se ka chawa ka ngoi tak zet to ni bere school kan banga ina chun lutin ka khoma chun ka thu nok maya in thak pe lovin kamu thlop mai bok kalongmu hi la niang chu biakte an utharte cho ka nei to don aron tia ka tho thuaya ka in thaka cho chu ka ei ve ta ngala ka chunga thil thleng chu soi chua chi ne nianga tor top chi niang soi don po ni na soi chua dan tur ka hre chuang si lo tlailama ka mut wange zanama chuan ka mut chu chuak thei ta lowa ka lung chu aleng le ta veng mai nial rual lovin nunpui mu changna chuan miron zema insum ram du biau mai na atopa zong ka insum thei tangang lowa pona ka chuaka dor thlen ma kongkoya chuana omring takin ka vakal ta top mai nie karinang nge na lo om le nge ye hetianga kangai em to hi chuan aum na tura karina hian alo om le nge thina nunpui ka vati chon ron en wata milo nui le war mai ilo kal kha karing reng ani tin alo phar chuaka ka kwa ve thlop ne apangti lumna reng ne lo te chu lawan ne kin kangai ngoi maya ka kwa ka fo vong mai bok eng mo soin kan ti luama zana rei hnuwa chuan kanin lampanin ka hole ta khum ka thleng fel o rang tia chuan mu chuakin na sa takin min jam ngala kamu fel chau tia chuan kamu hil ngal bor mai bok chutiang chuan zantin kan kom thina ma se ka hlau to ngai lowa harap takin to ngai lo bok huna liama second term exam don ani towa kapate chuan tharte tunlai hi khoyangai len thin hei nangma la hi icherin idol dang em mai sia ruilo te hi ilo khoi ve thin ani lo mo ti min zo thut maya kalo in chi ngai mi lo nain kan en chuan ka cherin ka dang ema thisen nei lo ang mai kani nunpui ka mu pho hian ka thisen hi ai hekve te poni ma na le engma na ka shelowa school kal turin ka insiama school ka bathen chuan classroom anun pui chu alo thuwa milo nui war mai ilo thato ni mo ka ti chuan nimin pia khan kan lo ho to a ma se
nimin kha ka chol le zuaya karon kal ve ta ni hi exam hnai to si zana inot copy turin karon kal don ni lo ti war mai zantin ka muthin kha ama hi ni angem ti te ngai tua ama tak tak lai hi tamdoina om da isia engpo ni se zanina ron kalanga achiang mayang chumo katiril ruani tuma mi dang kom lem no chuan chumini ni leng chuan kanin koma mi zong zong in ngai zong in min ngai vek to ma se apoi katilowa phadro lovin keima hian ka duwa zebru lovin kangai ngoi ngoi ani si hi chudiang chuan Hong Kong thlengin kanin zui nak maya zana chuan lo kala tunga wangin phur takin inlam chu ka pan ta sau bok magdek mai chu hetianga nun pui ka mu hian ka chaw ngoi zela kamut hi achuak em zel mai hi ni abula ka omlai chuan ka phur em a kan kalsan chau hi ka chaw ngoi thin thung zanri ka nei khama nun pui chu ka lo nga kareng mai ma se aron kal mai thei si lo chuta chia chuan lung le na chuan miron tuam le tawang mai le ka chuak le ni chuan ka chung ten rui hlo tia min ngai don sia engtin nge ka tianga enge chuan lam ka siap ta kang ti ngai tua chuan ka buai khop maya chuti lai chuan kong khar ki kri ka ria ka ba hoi chuan kanu tei chuan lo hong me ka nun pui chu infection mel takhin ron lu ta enge ni ta tin kanu tei chuan makti mel takhin ro zo ta ara omem nun pui chuan ron tilang langa o ome kalau ti war mai niron enin min nui sai maya kalam pancha ron kal tanghal lo ko wong tak chu kana pa ma se kan chung te hanom ve reng sia kabula chuan ron thuwa engnot bernge copy tum kalau tia isir lo tur khani mai tiamin chan chuan English no chu ka pe a ambula chuan zir turang takin no chu ka bi ve reng bok no chu ziak mul ke po chuan zir lai chu ka mel ve reng boka kapu te le kapate ten minut san nuwa chuan nun pui chuan dak chuaka kangai lutuk che tin ka dar aron be hle mai ifel ngot mai damdoina kom chung zong khan kom tu dang ka nei silawa nang mai lo om hlapati na soita engting nge kha thil kha a thlen thei te ka zo chuan eng chu tin min zot le tha mai nang aizola damdoina oma kei heta engting nge ron kal mai thei zel tin ka zo ta tok maya chutianga ni mi damdoina khan min kom turin zan tin iron kal zo ka ni lom ni tin min zot le ta ha mai ni chu makka tin ka bang bo hle maya eng thile mo tak chu kan pahni chunga hina thlenga ni hi ka tiril ruwa anot copy chu ka zuk ena not reng lo copy lo eng mo hi alo thai koi vel mai maya makti tak chuan ka en saka anui war mai thong kangai che tin pangchang takin ka oma beya kei point tin akhabe adom kangin ka phop le ta wong mai zantin chuan not copy chuan lamin ron leng ta ji amaya ma se engma chu ziak ngai lo hai koi mak deuh hi ziak vel mai thina min ngai wanga ke chuan ka ngai maya lekha po kanjer dun fo mai tun nuwa makati emero zanrei tak thleng ron lenga thla ngai mi lo le thlana chang ka hrelo te thla phut ngai mi lo te khani me che pakhat ve main zanthima hlau mi lo te kha thilmak tia soi tur chu ani ve rengin ka ria second term exam zuwa chon chiang takin ka fel ta renga kapate te po chuan ka ngai zong ne wangin min hau chi alo chuan min zil ru thina kanu te bula po ngai zong ane ya hei a cherina doldang lu tuk tin ka hriat lai nan soi long thina enga wa ka ngai du lem chuang lawani second term kan han lu le nuwa chuan kumtom exam atana kanin bua sai tak main tram dila kan kaldon thu an soya kan phur tlang khop mai kanu te chu ka hon thuya ten chu miron ho sak turin ka tia kan ti tur te ka soi nuwa le khazir ngai sak tur le ngai zong lam ngai tu wak lo tur chu min tia ka olian ta vel mai khania kan kalmani chin ka ten tur poron thlenga kan han kai par chin vel chu biak te chuna lom fu mai ti chuan zan lama chuan phur taka muhil cia in atung ni chuak tur nga khlel takin kamuta ni jing kholo wara phur taka in siamin kan school lam chu ka panta midang po anlo omnul to karina wangin nun pui chu ka som phei le zuaya aloin peive chi abok phur mel takhian kei chu kom hlen da yang alo tia itel lo binang tin nge ka omanga
len dai lawang ka ti chuan kabula ron kal ve ta che tin anui war mai bok school kan thlen chuan an lo in pe diam to mai lo ni an van ma hlom mai tak basa chuan kan bek te dain kan lu ta ka phone chu phorin earphone in kan pahni chuan hla kan ngai thla in heng rial in kan thudu na lung chu apahan oi hlia takem tuk thonei lokang mu anti wang chuan kan chuk sap mai mi pathen kha chu kongsira na sa turin kan sar chuna ti bok na chu seide wa phain kan tiffin te chu kan phar sap mai bok kai nem viu mai boka nun pui ro chuan a ming lek hian a ein mai hian ka ria kan lut ria angai te thuin la kan ngai thale ta kan tlan tran chau tia chon nun pui chu amu hil si ai se mai amu hil lai chu du le mel tha ti ngoi chon ka en reng maya alu chu ka dara nga thain kei po mu thil ka tum ve ta kan thlenge ti thoma wang chon ka har zok maya ni po alo niam ruai to mai mi lo chon na le me chem na hlui ta chu kan han thiana kan che sap maya ten nei ho chuan kan kai phar ve sap bok rong chu kan wa in kan bola kan ri nak hlom mai zandar sari bor vera janri kanei ve man chuwa kanei kham chuan kanin thiar le sap bok kanin thiar pel zo chuan meilum ain kan thu bial lai maya eng mo soin kan ti nak mai nakin dewa chuan kan sar chu ron kala zai ron rota ti chuan kan zai ho ta diala tha chu eng bok nen nun pui chu zai turin a request a nun pui chu za mel takaron ding chuakin lana dil rei hla summer time ti chu sa thiam kan ti pokani yang kan ngoi takhlom mai asak zo chuan kut ben dar na zui ngala items eng mo min ti tir zela kan phur tlang hlum khop maya zana rei nuwa chu mu zai relin kan muna tu lam kan pan thewa nun pui chu khoyange mu don ti ka zo chuna hriat lo thui min changa kan ti charte hriat lo chuan ka ten ta chon ka lu tir thuaya min hnia lo chuna lut ve mai bok ti chuan kan pahni chuan in kuarialin kan muwa ati sa hithlar rengero makati ve khop mai pangtilum hi inei ve mi alawani hitin fet tak chuan ka kuwa hrethiam ni om tak chuan milo kualet ve sau mai bok mi pale mai chia kanin de tak renga chuan aril ru chu angil reng theilowa mi chu anmure do bok nen avoi khatna tan kan ja sual ta ni chu lungoi tak chuan ka kual le maya kangai theingu tangche tina bianga chuan amit tui chu aluang nge mai bok enge soyom zia ka hriat lo em wang chuan ka kuwa ve tok maya karlowa mu chuakin miron zema kamu hil ta ni si hal nge chingnia po ka hrelo anron u chuwa chu maya ka har zok mai bok kabula mu chu ka vena alo to ho lo ti ka hriat chuan ka tho chuak thuaya ka wa zong yala ka mu ho lo mai chuta thil ka ngai tu chuak zok mai ka ten kha chungam tanga pozi ngai nia ain hong mi lo bani kha engtin nge khami hong lo khan a chua thei ti ngai toin kanen thraleya nu ma engma ka mulowa a bek le bungro engkim mai chu ala veksia midang chu ka kai tho mai do na mani ka ti rum to ten ta chon lu tin ka lo ngak tangut maya ma se dar kar chuang fe mai ka nga nuwa po ron kir tu reng chuam to lowa ka ngai chu thalawin karil ru chuan thil thui tak thleng ka ngai tua ram sa hola chu an ram na samai si ka thawa min manin ka in khuwa ka khur ta zoi mai le engber nge ka hlawero ka hretlat lowa chutiang chuan ka tlai war ta thak mai le khuwa war fel nuwa chuan tho chuakin kan sar po alo tho chuak tua an soi mai donina kan riak dun ti hriat ka hlau ve boxia midang ron tho hun chungai changin kan sar chu ka chet pui ve ta mol mai midang ron tho chuaka nun pui mel mu turom ta lo chu man chua lo thei lo tur berin ka soita ain thialo kan yang kan sar chu na ti tak deu tuk chhonei hun po chuan aron lang thei ta hau lo ka soi leya chuta je chuan kan zong ta luai mai kan phak tok chu kan zong kuala mu tu reng chom si lo khei tak chu kamang ang viau to ni tuk chuan chu bar phota huang tin kan bar le te a ti chuan kho chung nai berami te pa punin kan zong ta hlom thlailam thlenga kan mu tak lo wangin a chung te chu hril hriat an tum ti ta karil ruwa thil tam ta karon langa kan kaldona kei chu kom hlen da anga ti te
atel lo ka thelo tur tho ka hril poa kabula ron kal vela ti te chu ka ngai tua zela chu mai ba ka zana kan mutlan po khan ka ngai theingu tang che tin mitui tla zoi zoi na soi ani kha a he ti don wang le khi lo ni don hi zirlai no pang ho chu zana chon min ho tir ta veka la zon ve chu tu hiu mai la kan zir tir tu te an phal ta si lo haril ro thil tam tak ngai toin kan boi noi ni ber maya midang hawin miron en le sak sak thin te chu ka ngai tu du lo lui tlat mai bok o ka mangai khoya chuan chuan chemo ching ne le si halte kara khanem ni riaru ni rem ta ka he mi hring riang tak le lungleng tak tur hi idon ve loem ni khoi muna bokalla zui che ka nial hlei nem zanthim noya thing thlawa le dum de te chu ikong hruai tu ani ta nge khofing chatle wa rian te chu email ma ani ta jok le thimlim chu I chozon hunem ni bak cheleng vel chu emni I vai thin don tak le hringmi iangin kakianga ehlim thei lovem ni zanthim rui mai te kha itan in phen nange hania ilai tual le na jok om rengla kol eng le chhun pachang chu I hlawani point ikianga ka tlat mai tur hi nia in ka thlen chuan khuwa chu awar le klek to ka engma ti tha chu a tholo ema wang chuan kamu hel ve le ta zoka kapin miron kai tho chuan chhun wang lai ta kalo ni der to mai pelo takin cho ka bara ka bar phel hnuwa chuan mumang lama tal ton be sein kamu le ta ni zanre ei turin miron kai tho le ta mumang engma ka nei lo wang chuan zantin ka hmuna thina ngei chuan avakal karil ruk le ta zanre ei khama chuan kongkoi thimlaya chuan ka va thureng maya aron kaldon lawani ringin inlam te chu kapan le ta zo ma se anu le pa boi em le veng chumi pui lo thu khom farbak mu turanam lawa kongkoi thimlaya buk chuan ka vakal le ta ma se mu tu reng chu lo le ta chuang lo engkim mai chu are hen are tlok maya in lama hoin ka vamu le ta chutiang reng chuan kan school nung te anin te le kongkoi te ka phang kuala zana nen chuan kamu mang thlengin voi khatte po ton tik anei ta silo o kadi zantian ton manglama tal ti indu thu ka sama ta chuan yom silo lam koi thimlai de inrun sang te phangin mun tina ka zong chea thinlung rum vong hian ka ngak reng thin che sin thimlal ro rel na hnuai chu I tompu kani ringin zantin karunin tulu ta ma se tom tik reng yom silo khoya chuan chemo ka ngai e mai che kaum dan chu ka chung te ngai ti thalo khop ani to ni chuwang chuan aizol ma kumtom exam ma chhon tura hruai hole kania zirlai chu ka ngai sak thei to thlot lo thung thei to pin ka chung te chuan min hne ma se ka taneng ma zia hom thei chuang lawa board exam po ka ma chhon ve nge ya ma se ka zirmio lo wangin ka pass ta chuang lo Christmas chu ka pu te khuwa man ka du tla ta wangin kan chungin kan mang le ta tramdila po chuan kal ka rot le ta aria hial ka du thu ka soiro an pom lawa min kalpui zoya chum hnuwa chuan kapu te kholama chuan min ho pui le ta ni atop nan tin nun pui ka mun engkim mai chu ka phang chuak le veka ma se wei khat po ka tong le to lowa be dong takin ho ka tum ta kan ho don jana chuan kamu manga nun pui chu ka hmuwa tramdil kama chuan kan pahnin kan lo thu tu na min kuwa vong min fo vong mai mitui tla chung hian min kalsan to lo turin kalong en chiam mai bok ani chuan tuna chuan imu mangrama po mu che phal sakani to lowa itan ka hlo uma wangin thim thu hnuai leng le nangni hringmi te hi in kop tura duan kan ni ve lowa min ngai dom ro ka ngai thei lu tuk che atop nan mang tha tur chen karon kalani hi ikianga ka reng zongin itaksa mai ni lo inun na thlengina tur don sia engma hre thiam lo ti ka hria Shelfia chepo katum lo min thei ngil la imiching pui ngei manga yang che ti na tham ral ta ni chelbe tumin kaban tro ka ma se a tham ral zo ta vek mai ka pharna satluwa ta chuan ka harlol maya lung che takin ka trap ta zoi mai aizo lampanin tuk thonei khama kan howa kong tluanin kamu manga nun pui thu soi chu ka ngai to zui wang mai nie tun thleng hian ala cham rengani si hi heta ka thin nunga hian atop ta